Myanmar CDF te thah ni ngei a rin Siaha mi pathum te rawng taka thah chungchangah a fate thuchhuah i ngaithla ang. Hemi bakah hian Burma ramri kai a awm te, chhaw lo, lo bo, nau utla te thuchhuah kan ngaithla ho bawk dawn a ni. Ka nu Si Biaksui, Pu Bablu Talukdar leh Pu B Lalthafamkima thattu te chungchang fiah fai takin hei hi a ni e. A thattute hi Ongling CDF Mindat, Zo-u CDF Mindat leh a thiante pahnih Ongthang CDF Mindat, Kokia PDF Maiyang ten February kar tir lam 2023 ah Pi Biaksui dawra lo kalin an mamawh thil engemaw zat an lei hnuin hmunra lei turin kan lo kal dawn a, in inah kan lo thleng thei angem an ti a. Zo-u hi Pi Biaksui dawra thil lei fo tu a ni. He mite pali hi Pi Biaksui te inah an vaiin an thleng a. Chaw pawh Pi Biaksui te nupa in chhum sakin niruk an inah hian an cham a ni. Niruk an cham hnuah Awngling leh Zo-u hian pawisa hi keimahni kutah hian a him lo niin kan hria a, khawngaih takin nangmahnin min kawl sak rawh u tiin Pi Suite bulah an ngen a, nuai 58 chu a kawl tir ta a ni. Biaksuih hnena pawisa an dah atanga ni lina ah hmanrua min chah sak tu Siami Mizo nu leh a thiante pahnih Awngling leh Zawng U lo kalin Pi Biaksuih te inah In atangin pawisa an la chhuak a, hmanrua kan chah a lo thleng a, pawisa min dah that sak kha min pe rawh u an ti a. Siami leh Awngling leh Zo U leh Pi Biaksui ten pawisa chu fimkhur takin an chhiar a, Siami in hmanrua an leina tur hmun a sawi ah chuan a kalpui hlawm a, pawisa an chhiar lai a kim tih hriatpuitu pathum Pi Biaksui thiante an awm. Hmanrua awmna ah Siami chuan kalpui hlawmin pawisa Nawi nga sing nga in a kim lo a rawn tia, Siami hian phone in a lo hrilh hlawm a, a kim vekin ka ka in atangin in chhuahpui a, ka maw a ni lo, i maw a ni chu tiin a lo phone tu Siami chu a hrilh nghe nghe a ni. Pawisa chu a kim lo avangin an thil lei tur chu lei lohin a let pui a, Siami awngling leh zawng u te chu Biaksui te inah chuan let lehin an chhiar nawn a, Nawi nga sing nga a kim lo a, Siami hian nawi nga sing nga chu ka kut atang a bo a ni a, keiman ka rul ang che u a ti a, a bang zawng nawi 52 sing nga chu Awngling leh Zo u te chu an pe hlawm a, an pawisa an lak hnu pawhin hemi te pahnih hi Biaksui te inah an la riak reng a ni. Zan hnih an riah hnuah Awngthang CDF Mindat leh Kokiat hi Burma lam an haw hmasa a, Awngling leh Zo U pawh zan hnih an riah bel hnuah hmun dangah an thlenin an sawn a ni. Awngling leh Zo U te chu Pi Biaksui tinah kalin an in an thlen tawh lo hnuin Siami hnenah pawisa nawi nga sing nga min dil sak rawh tiin A ti buai reng a ni. Pi Biaksui pawisa min kawl sak rawh in ti a, ka kawl sak che u a, min pe leh rawh in ti a, Kim biain ka peh che u a, ka kut atang a pawisa bo ni lo in min ti buai suh u tiin a hau hlawm nghe nghe a ni. March ni 17 2023 Friday ah Zo U hu chuan Pi Biaksui dawrah kalin Burma ramah pawisa va lak a ngai a, kal Kawng hman tur pawisa nuai khat min puk rawh a va ti a, Pi Biaksuih nuai khat chu a lo pe a ni. Chuan Burma ramah a kal ta a, March ni 18 2023 Saturday ah Awnglinga chu Pi Biaksuih dawrah kal lehin niminah Zo U an Burma ramah pawisa a lak MMK nuai 32 Ka thianpa Zo U in amah in a lo kalpui ngam lo a, naktuk ah Ainak leh Ngalang ramri Bawinui tuipui chhim tuipui ah va hmuah a ngai. Keimah a chauh a kal chuan India sipai in min man palh ang, khawngei in nangmahni nangmahni ka zui ang che u a ti a, khawngei a va dil a. Pi Biaksui, Pu Bablu Talukdar leh Pu Lalthafamkima chu Awngling pawisa va lakpui turin March ni 19 2023 Sunday zing darli AM ah Siaha motor-in an kal a, tlai lama let leh hman turin thim hma Siaha let an tum a ni. Pi Biaksui thianpa a kalpui pa Pu Bablu hi Siaha DC office a thawk lai a ni. Lalthafamkima hi motor neitu leh khaltu a ni. Awnglinga hi motor hnung lamah a thu a, Biaksui leh Bablum hi motor khaltute nen an pathumin an thu a ni. Dariat leh minute 40 am ah Pi Biaksui hian a pasal chu ainak a thlen tep tawh thu leh tawngtai pui turin a ti a, hei hi Pi Biaksui leh a pasal inbiak hnuhnung ber a ni. Ainak khua kuva zuar inah zinglam dar kua am velah kuva an lei a, kan ti ti nual e a ti. Ainak leh Ngalang ramri buai nui tuipui lam ah an kai a ti. Hei hi Pi Biaksui leh a thiante pahnih an hmu tawp a ni. Pi Biaksui leh a thiante ruang chu an bo atanga nili hnu Wednesday ah zan laiah Nghalang khua ten Nghalang leh Bawinu River inkar ah motor kawng atang KM thum velah an ruang an hmu hlawm a ni. An ruang hi lung a den hrep hnuah mei a hal an ang ber, an lu ru pawh hmuh tur a awm lo. Motor khaltu Pu Kimtea ruang an hal lai hian petrol a zo a nih hmel. Pu Kimtea ruang kan dan en hian a mit an tuamna leh a ka an tuamna puan them al zo lo hmu tel a ni. Pu Kimtea ruang hi a kung a chin a Phel chung lam a beng leh a mit chu fiah taka hmuh theih a ni. Mei a hal hnuah an ru leh tisa kang zo lo chu thing hna ro a khu vur hlawm an ni. Biaksui leh Kimte ruang hi hmun khatah an thuk ru a, Pu Bablu ruang hi feet 20 vel hla ah an thuk ru ve thung. Awngling leh Zawng U hian Biaksui a thiante pahnih an thahna chhan ni lang chu Pakhatna, Awngling leh Zo U in hmanrua leina tur 58 lakh Mayang pdf hnenah an la. Pahnihna, Awngling leh Zo U hian pdf Mayang hnena pawisa an lak hi ruk an duh avangin Pibiaksui hmangin thang an kam a ni thei. Pathumna, Awngling leh Zo U hian a thiante pahnih Awngthang leh CDF Mindat leh Kokiat pdf Mayang Burma ramah Haw tir hmasa hi RS 58 lakh hi an mahni inruk an tum vang a ni thei. Palina, Biaksui hnena pawisa an dah lai hian a ruk tein Mayang pdf hnenah thawn tur a rukin thla an lo la tawh mai thei a ni. Pangana, Hmanraw leina tur chu Pi Biaksui kan pe a, Pi Biaksuiin tun thlengin pawisa pawh min pe lo, hmanrua pawh min pe lo tiin. Mayang pdf te hnenah Awngling leh Zo U in an sawi. Hei vangin Pi Biaksui chu Ainak leh Ngalang ramri ah kan lo kalpui anga in duh dan apiangin in ti dawn nia tiin Awngling leh Zo U hian Mayang pdf hnenah an pe hlawm niin a lang. Awngling leh Zo U hian plan fel tak neiin Pi Biaksui hi an va pan niin a lang. Engmah zan atang hre loin an ina chaw leh tuiin an lo hrai hlawm a, an ina chaw leh tui an in an ei lai hian Pi Biaksui tha dan tur an lo plan lawk vek tawh emaw ni le tih a ngaihtuah thei rum rum mai. A chunga kan lantir point sarih hi a dik ang tih kan lantir ngamna chu Biaksui hian Awngling leh Zo U te pawisa hi bat sak hlawm se, Ainak leh Ngalang ramri hi Pi Biaksui hian a thlen ngam a thleng ngam lo ang. Biaksui leh a thiante pahnih an thahna chhan ni a lang chu Siami in Nawi nga sing nga a ti bo vang a ni lo. A chhan chu Ainak leh Ngalang ramri ah Pi Biaksui leh a thiante an va kal lai hian Biaksui rangkachak pakhat leh a ipte a dah platinum pakhat zungbun panga leh rangkachak banbun panga A man hi a tlem berah India 7 lakh a chhut a ni. Chumi hnuah Biaksui hian India pawisa singruk a keng bawk. Biaksui hi kum sanghnih atang khan a pasal leh a fate nen New Saiha ah dawr siamin thianghlim leh fel taka eizawng an a inchawm a ni. Saiha ah a kum 22 a eizawn chhung hian mi tumah bum leh Sum leh paiah hmingchhiatna a la nei lo a ni. Saiha mipui leh police ten an hre chiang khawp ang. New Saiha dawr siamah chuan amah hre lo tu an awm lo. Chuvangin duhsakna thinlung nen inring tawk takin CDF te a zui ngam a ni. December ni 21, Sanghnih kum atangin Pathian khawngaihna avangin Maryland khawpui Siaha ah New Siaha ah puan than dawr siamin ei a lo zawng a, dawr lian pathum na a ni pha ve a ni. Mi thattute pahnih, Awngling leh Zawng U te hi Biaksui leh a thiante pahnih thattu. Te kan man vat lo chuan midang tan a hlawm hle dawnin a lang. Mitin te fimkhur ang u. Anmahni hamthat nan pawisa ruhin mi pawisawi lo pathum an that a. Hengtiang mi rinawm lo leh tualtha hmang Awngling leh Zaw U hi man vat an nih theih nan min tawiawm turin kan ngen che u. Pi Biaksui leh a thiante thattute chungah hian Siaha mipui leh Police an thinrim hle a, an that tih an hriat ni atangin vawiin ni thleng chhun leh zan nen an inah kalin hemi sual ho man dan tur leh man vat an ngeina chhan an sawi nasa. Burma Mi duh duh a India an luh leh chhuahna kawngah hian India tan leh a bikin Mizoram mi tan a him tawh lo niin an hria a, a border zawng zawng close vek a ngai a ni an ti fo. Awngling leh Zaw-u hi a rang lama man an nih loh chuan Chin State leh Mizoram inkalpawhna a nghawng vek bakah Mizoram a khawsa raltlan in an tuar thei a ni. Chuvangin Awnglin leh Zaw U man vat an ni thei nan kawng engkimah min tanpuina kan ngen tak miau che u a ni. Tun tualthana ah hian a tlem berah mi panga vel chu an ni. CDF Mindat ka ni inti Zaw U leh Awnglin hi CDF Mindat chuan kan zinga mi an ni lo an ti a, CDF Mindat an ni lo ti hlawm mahse CDF Mindat hnam an ni tih hi 100% in kan chiang a ni. Hnampuiin tual an thahna ah hian nangni CDF Mindat pawh inmawhphurhna in nei a ni. Tin, tun tual thahna ah hian Ngalang khawkiang Zophei rama thil thleng a ni. Lai hnamin kan tin chhan. Zophei CDF an awm reng chunga in awmna rama hetiang chhiatna kan tawh hian CDF Zophei lakah pawh kan rilruahna hle a ni. Tualthattu Awngling leh Zo U man theihna ah hian Zophei pdf ten theitawp min chhuahpui turin kan ngen tak miau miau che u a ni. Biaksui damlaia CDF lakah hian duhsakna tam tak a lo hlan ve tawh a, a dawr thleng tawh CDF ho kha chuan hrelo in awm lo ang. CDF ten a dawrah an tlawh changin duhsakna tinreng nen a lo lawm che u a, thingpui in loin a kaltir ngai lo che u. Hengtiang khawpa CDF hmangeitu leh duhsaktu kan nu Biaksui kha a duhsak CDF, pdf ten a duhsak leh hmangeina haiderin in kutah a tual thi mai hi chhungte leh a fate thenrual tha te kan rilruahna hle a ni. Ziaktu a fate Baby tia Lensung Bawilawmsang. Tunah MTP Sub Headquarters chhawlo thuchhuah i lo ngaithla ang. A hmasain Mara mipuite MTP Sub Headquarters chhawlo hmingin chibei kan buk che u. Tarik ni 22 thla thum, sang ni 23 a kan khua leh tui cheng mi pathum Pi Biaksui Suite-i Pu Biak Lal Tha Famkima leh Bablu te chunga a chhiatna rapthlak tak thleng hi pawi kan tia, khawngaihna leh zahngaihna reng reng nei lo, kan ram atanga hruai chhuak a, kan ram chhung ngaih a an nunna hlu tak laksak tu te chunga kan thinrim tak zet a, kan dem hle a ni. Pawi khuaitu misual te, kan sorkar thuneitu ten rang lama zawng chhuak a, hremna a na thei ang ber pe turin kan ngen bawk a ni. Vanduaina tawk chhungte MTP Sub Headquarters chhu lo chuan thinlung takin kan tawrpui a, an vanduaina tawh hian min tina tak zet a ni. Lalpa Pathian chuan an lam atang anga an manganna leh lungngeina thlamuan sela tih hi kan tawngtaina a ni. Kan rama vanduaina thleng hi kan duh lo zia lantir nan MTP Sub Headquarters chhu lo huam chhungah Iana Lobo, Nauawtla leh Siata khuaah Myanmar nena inkalpawhna kawngte chu tarik ni 29 thla thum, sang ni 23 atangin thu leh awm hma chuan khar vek rih a ni dawn a ni. Kan hriat angin tun hnaiah Mizoramah Mara ramah ruihtheih thil, drugs, zu te a tam em em a, kan thalaite ruihtheih thil buaiah nasa takin an tang a. Heng ruithei thil te hi Myanmar atanga lak luh vek an ni. Heng tiang thil tha lo leh tur hlawhawm lakah Ram mipuite kan lo him zawk thei nan keini MTP Sub Headquarters chhuah lo chuan Myanmar nena inkalpawhna hi tun dinhmun atan chuan khar turin thuthlukna kan siam a ni. A chunga kan tarlan zawng zawng hi kan ram a lo him thei nan leh kawng hrang hranga kan nitin nun thlamuang taka kan hman theihna tur nia kan hriat avangin tiang hian ruahmanna kan siam ta a ni. Mipuite hriatthiamna leh inmithlawpna kan ngen nghal bawk a ni. Tunah MTP Branch Lobo thuchhuah i lo ngaithla ve leh ang. Ngenna leh hriattirna, Vawiin tarik ni 28 thla thum, 2023 tlai dar nga PM atangin thu leh awm hma chu Tluangram Myanmar inkalpawna kalkawng hi khar lai lawk tura hriattirna. Hemi inkalpawna kawng dan pin a nihna chhan chu Pi Suite leh a thiante pahnih dimna telh miah lo leh rawng taka tha an ni chu na kan ti tak zet a. Hemi bakah hian Myanmar ram atangin Lobo khua paltlanga drugs damdawi nasa takin tawl ruk thin a ni tih kan hriat avangin inkalpawna kawng hi khar lai lawk hrih a ni. Khua leh tui Kan ram khawtlang a lo him zawk thei nan kan thil tih kawng tin rengah min chhawm min chhawm dawl tur leh pui bawm turin MTP Branch lo bo hmingin kan ngen a che u. Tiin thuchhuah an siam ve bawk a ni. Tunah YLA nau u tla thuchhuah i ngaithla ve leh ang. Date ni 28 thla thum, 2023, Commercial Vehicle Union Mizoramin ngenna a siam angin hetiang hian hmalak a ni. Pakhatna, tual chhung ral tlante Kenbo 125 zawng zawng tiam chin awm lova hren an ni. Pahnihna, Myanmar nena inkalpawna nau aw tla kai vawiin ni 28 thla thum, 2023 atangin tiam chin awm lova khar a ni. Awle, khati zawng kha kan thei ang tawk a, chanchin kan lo lakkhawm thei chu a ni a. Khawngaih takin kan channel min lo thlir sak thin avangin kan lawm em em a, khawngaih takin min lo thlir chhunzawm sak tur leh min lo subscribe turin kan sawmin kan ngen tak meuh che u.